lunch ei tura anin line chap lai chuan an hnunga morzata ain line ve reng boka weiwei chante chuan an pahnin kar zotin an fiam zuk zuka morzata nui chunga en chapin morzata chuan weiwei hne na ain hmel sha tira weiwei chuan morzata ta mu kan thu soi zong zong kha alo sheveka ngem u avaza thlak tak ti in morzata an kau fiam na akawin Mr Beauty ti in alo fiama morzata chuan zawangin engma soi theilo jawnai hne na avashil chuan jawnai chuan angai poimo lo thu lo shilin enjoy turin alo shil dai zana chuan old menu chu avakol ve a master call ani lo chu inwal viau lo mo ti in ava fiama weiwein kanyal roi mai chuwang chuan kada ati le rol chuan games khel puya an lo som ve nga la le khazir ka ngai ti ya lo chan chuan tharbro lo ho huna azir pui don chenya ti in an changa weiwei chuan minzir pui dai to lom alo ti le chuan le khazir ti boi lo tur le izir zo huna monster chu min pe donya ti in kolan ti to pa jawnai hne na innu hian min ti du da te mayania ti message an vathona jawnai po chuan lo mu ve in katel lowin in ti hlim hle ang hle mai ti in angai to a thu thar ti a rak chul chungin rg chuan a thian te apan nga la weiwei chuan forum hi ka hek mai theya ngem ti in alo lungai mel hle love channel block kha an hek dai ania kan department mi pazinga mi ani nge nge yang rg chuan alo ti a jawling chuan hei hi ani computer science department in boina kan chin fel dan chu ti in ama a thu thang dik lo weiwei chung chang an soi chu ni tam tak nuwa an shereng to lawang ti pa chuan weiwei chu lungai lo turin an lo shil ve boka cc chuan weiwei master thil ti ani thei mai angem ti in lo zot ve boka weiwei chuan ni teu lo mai ti in lo changa heng boina te hi master hian engtin nge ngai ve thin ti an zo le chuan ka shil hleinem ti in lo chang fel et jawling chuan kha le chen phone ni manga ishil mi alo mo alo ti le chuan weiwei chuan phone ka chan rol khan ka thei ngil dai alom baka master chu abwaya thil hau mai maya ka ti boy du hleinem ti in a changa le lama chuan morzata chuan master chuan dinner min le nge yanga yang engtin nge kan department beauty te an lo ti boy ngam ni ti in a chan te chuan an lo massage pa mol mola rg chuan weiwei hne na masterin alo kola abula thil ka soi pala ngati nge dinner min la chit mi alo ti ka zota chuan voina min chi don boka ti in thlashung tak chungin alo shila weiwei ngai dan ani lo mel hle deliver boy lo thlengin masterin dinner le sak dona wanga lom thu soinan weiwei chu koran lo le saka weiwein kata tur mo ti ya zo chuan a thlonin dinner le sakan ngen hleinem ti in an lo changa jawnai chuan lo ngakin kara an lu fel nu chuan restaurant kaldu na an neyam ti azota rg chuan friends restaurant an hon thara kala du thu in alo chang weiwein alo nial kal lai chuan jawnai chuan lo pot chatin kan mi khwal te du dan chuan ti in restaurant omna lai chu azota rg chuan rang takin alo shil jawnai in kara pak lai chuan restaurant pona changin achunga mengi ran le midang chu ve awa mu chuan weiwei chuan a chan te chu zo na zotin engtin nge an om ve don ti an shia ti ya zo chuan rg chuan love channel block an hek sakma khan a thil post ka chiar mana restaurant hon thar thu le kalvi an tum thu ti in alo changa weiwein in rahman na ani mo ti in a zot rg chuan engtin ma kan ti ve lo ngot thei hleinem ti in jawnai local payment chu a ena weiwei chuan hei hi ka du dan ani lo jawnai ka ma the ani chuan thil thleng te hi a sheve box si lawa ti in a chan te chu a hawa an lu don chuan weiwei chuan du le lowin restaurant danga chula du zok thu jawnai hne na a shila jawnai po chuan lo rem ti ve main kar la turin akal san le ngal ei turan order don chuan weiwei chuan rg chu afala mu in ka ai o ini ti sha em nangma wanga masterin thil ei ka thei viawi mo ati chuan ti in a shela
LG chuan nangma ni lowin keima na lom order don master chuan keima zok ei thei viau tura min ngai mai don na lom alo ti dai kan pahnih chuan thumun kan nia lom kan ei thei zia kan sha tir thei lawang ti in sangngan order za tur chu an soi fela LG in KG li le achan ve lo ti chuan we chuan KG ni le achan ve alo ti ve thung LG lung oi lo chuan KG li a bak ka tol to don lo a ti ve boka we chuan KG thum ti in anin rem thei sham an lu le chuan an lo order fil diam to a LG chuan an order za zo pa chuan order tam lu tuk su e kan thei lo sia a ban chuan a ui om mai ti in a soi ngal mol CC10 KG li le gram riat an order to a lobster po KG thum master in order tel ti an lo shil chuan LG chu alom rungang maya we chuan in thlashung takin atam le tukem ti in jaw na ya zota jaw nai chuan lungai su i ei thei dan ka zir chhuat nuwa chawalom ka order ti in alo changa we chuan ingtin ngai shata ti in a zot ve le a CC chuan nangma a chicken wings plate ei zo vek thu ka shilalom ti in alo chan khale we zak box si ti ngai na shelo chuan a hmaya hup ringot exam wang khan e ka thei dewa ti ya lo za zel chuan jaw nai chuan i chakna ka in ngate ti in alo shila we chuan sanga kezeli le gram rat le lobster kezi thum vok ishaya ni ringot alom alo ti ril rumol mol hokonga chuan jaw nai chuan kar ti dingin French restaurant a chola du lo chana zota ni liam ta khan tuin emo school for rama ka thil nei zong chu ka mel thatna chawani ti in ka chungchanga posa dinner lo eve te kha anni ti LG na sha a chuan kal turin min shila tia we na shil chuan an hminga lo zot vat love channel ani thu a shil chuan jaw nai chuan midang le ti in soibel turin alo tura we chuan midang chu ka chang bik cha lo ti in aril ru in mengi ren ani ti ka shilangim rin dan chawani sia alo ni le si lo chuan thil dik lo ani don sia ti in mengi ren ming soi rik lo chu athlanga we chuan thengil dai ro omtir mai mayang min tin na lawanya love channel pon a thil ti swal mana mu to lom ati chuan jaw nai chuan ka ngai dam lawang ti ka hlau hle mai alo ti a we chuan i thin rim tak takelo ati ra changin engama ka ngai lawanya an comment chen khate wang hian in fuinan ka mangdai china nia mase tu na chuan min fui phura chakna min petu ber chu nangmai ni to nia ti ina shela anin en reng nuwa an tlan chwale chuan we chuan dorm ko ta job mai turina shela janai chuan karda masa ila ke in ka thla don chinya ti in lo shil ve thunga janai chuan exam zowa ati me te nen chu e khom rotin we chu telve turina soma we chuan a roommate te ve anin me sha tir to boka in ngai zong pa ngai anni to a ma se in ngai zong tak tak kan ang lo e ma se enge ni chuang jaw nai ani thawalom a ti ril ru neu newa jaw nai in i du lo mo ti ya zo chuan du e ma se ti ina chun zom na chu a taka an lo thu so ya jaw nai chuan pot na in a kwa ve ngal chet kalak wat lo wang mi tian ataka ang tu empty in a zot library kal dunin we chuan ni pui chol an nei la ya chhar tur le khabu a hodu thu asoya jauna yin azon pui ve a we chuan standard milin min ho saksu kata na harlu tukang alo ti chuan lungai su ka zirtir don che alom ti in a shele dinaran kil ho chuan morja ta chuan akal bolok lana ei tur changve lo chu vui man viau ma se we chuan kaloda chen sakchi alom ti in a pe a morja ta chuan ente u we chaber ka ti kha hun rei lo te chung khan nu mangai na ka dong ni mai in ka sia ti in we ya fak chun zum ngal jaw nai lo in rol ve in ei to ro hello la ati ve chuan morja ta bok chuan third pro hi ente u bel no nei to a mishing angin om ve ta nia min ker ve ta chu ani hi ti in a lo fak ve a jaw nai chuan pa mangai na ani kha alo ti ve chia old man yu chuan we thil ka shilang che third bro bel no nei ma sak berinya experience ala nei tam lawa
chu wang chuan that takai en ko langa yania computer science ho tan hian nupui mo ol sam lawania ti in a shela weiwei chuan kabana min kai masak ber khan awai khati na awa ang si lo ve ti in a ngai to na alo mang le manna morjata chuan kan soi hi adikania tu emo po phone na changin aron in puang to dinner nei chungchang run soin tunge chu nu ril ru chu sia ang a ming chu meng ti in soizom le atum chuan a she to lo nimin khan chu nu chuan alo kol ngei lom ti in jauna in alo enawang chuan a chat thladir dai weiwei chuan a ril ru in a chan ve chau soin report ti pe thei lo sin ti in alo ngai to a jauna lama wa hoi chuan ka hne na thil soifia tur nei ti asoya ti in alo shilfia nga la love channel ani thei mai angem ma senga tinge master bula in soifia da yang ti ril ru chungin engtin zel ti in a zot le ngal thil dang om to lo alo ti wat old man yu chuan master hi killer ani hi khongai na nei lo thu pakhat soin ati chheve ka ni mai ti ya soi chuan weiwei chuan engtin nge a chan ti in alo zot wat engtin nge chhani rin ti ya an zot chuan weiwei chuan jaunai en pa in tungei ni ti asoyang ti ya chan chuan midang ho chu an lo dang lel jaunai po anui ringota weiwei chuan chana pa ngai takani chu number shot lo changa call don te chuan kan chan dan tlang pui lom ti in alo shela bilar ta kalin jauna in pula khelai chuan old man yu chuan third bro nangma chawa khel kha nin omiti lawami third sister in law hi ente kilkata chu in tuya in le ringo china ti in zirtir ve turina shela tereng mai ti pa a jauna in weiwei som chuan weiwei chuan a thiam lo thu le bilar da po awai khat kalna ani thu chu alo soya jauna chuan ka zirti rang che ti in weiwei po chu akal ta thawa anin zirtir zo nu chuan jangmon ki chuan lo fakin a thiam khop mai mi big deuh chu ani ve hi third bro I khela piangin try ve to ro ti in a shela jauna chuan a le pe kom to lawang alo ti dai ngati mo ti an zo chuan ka ina pool table da ka tum ti in a changa weiwei bula vakalin hoa hun to ti ava shela a chante mangcha in an chwa san dorm ko tan thlen chuan weiwei chuan thil thak ei lo tak tak mi ti in a zota jaunai chuan apoi lo ka in siam rim thei lom ti in a lo changa thil tam tak min ti sakhera ngai lawania iti ngai lo thlenga iti ve kher po angai lawania ti in weiwei chuan a shela jaunai chuan weiwei tun hi belnu ko voi khat nei na anya enge ti tur ka shelo china midangin anti thei chu ti thei ve ka du ti in a soya weiwei chuan ini thlen huna gema lut lok ro thil pek tur che ka nei ania ti in anin thla a room alu chuan laptop on vatin game chunga chuan weiwei chuan hairpin ama siam nge chu a pe a fengteng nen contract an sign khan dilin thilwang tak pahni combine ani thu a shela mutma adu thu shilin a chwa san le wata jaunai po a hlim me hle a chan te lo ho nu po chuan garden routine amu ta that thu a shela garden deng ho ngei bok garden den na chuan ni pui chol an nei ve to lo tur thu soin pona an chwaka ki university mangcha na thu an wa au pui chama jauna in ka in chu campus chunga a om ti ya lo soi chuan an lu san vek ani po chuan zoite in king university chu amang cha ve bok atu ka chuan weiwei ho tur chu a chante pahnin an thla a an ngoi chap lai chuan weiwei chu ron ha chiao thu tin a chante nen chuan semester dot lia in mule tura in kwa chungin anin thla a kara alu nu chuan jaunai chuan damdoi ke ngem ti a zota weiwei in shitlang damdoi a ken lo thu a lo soi chuan damdoi a pe ngal weiwei chuan a kakta scan lai chu pe in ni pui chol chung lo en ko sakri turin a nge na jaunai chuan ka en a piangin ka ngai dun chati na ni mo ti ya lo soi chuan weiwei chuan ticket ka book ma a ka book lai kha chuan kan la in sha si lo lom ti in lo chang let ve le a jaunai platform ticket lei tur ra akal tur chu weiwei in zui ve tuma jaunai chuan luggage kha aritania lo churi ro
kan nu pui du tak ti in a kal sana alo le chuan jaw nai chuan I thlen huna min lo kol la damdoi ei thei ngil lo la phone nei vat bok la ti in a cha mol mola we chuan cactus chu office a thlen huna a computer sir da tura shilin ni tin I mu kha a thaber ti in a cha a jaw nai chuan a chala fo pin tlang taka kal turin a thla ve thung anu le pa te chwa ve le chuan jaw nai a phone ve nga la jaw nai in darkar ni liam ta khan ini thleng to a tuna min lo phone ni ngai to chawania a ti chuan we chuan kanu le pa te an chhuak fel che a minute chan ve po liam ma in kalo kol ngal che ti shilin engei ti a ti in a zot le ta jaw nai chuan phone charge pa in meeting na mi tur en non le thuwa shela anin biak lak lo lai chuan we nu lo lut le thut chu we chuan ding zot pa in alo le chan chu a zot wat anu chuan thil ka thei ngila tungei biaka mi a ang maya inui vurvura ti in lo zot le ta we chuan jaw yang ni pui chol lai hian izir na sa zwa sawanga yan ya ti tur ka pek chi kha lo ti zo vek bok la boy nai nei phot chuan mi lo kol don ya ti in midang dai bia angin le ma changa kha ti zong kha ni e nakina kalo kol li ang che ti in a battery ngota jaw nai po chuan lo shi thiamin ole phone thar chu le thei ngil lo la u naw nu ani lo chuan boy na ka nei huna ka shil thei lo palang che ti in lo changa we chuan phone da in anu chuak tur ne na chuan phone thar anei hun tur a zota anu chuan phone thar nei du chuan part time na thokla ti in lo shil dai a scholarship don mana di la apa punarem ti to thu a shil le chuan anu chuan khoi che thei ani lo ti in apa thu nei na ani lo thu chu a shila phone thari du chuan nangman nei tum ro ti in a shila a chwa san le nga dai anu chwa nu chuan we chuan ka scholarship don po ka kuta lawania engtin nge master ka shil ta kang ti in a phun no a thlenga sil zon nuwa anu te shilin rang takin a room a tlan lut nga la laptop openin game a log in ngal bok ro asura wanga a hotlai she thu a shil chuan jaw nai pon a online cha thu in lo changa engia an zotin damdoi HM ti a zot ngal zat we chuan damdoi h thu le a tha deuh to thu a soi zo rwalin a ha chhaw le nga la jaw nai chuan damdoi e ngal turin a lo shil we po chuan e ngal thwaya rg in ni pui chola le kanin mu to nu po a game kal tlanga kanin bereng chin hi min fiama ti ya shil chuan jaw nai chuan tu thiam lo nge ti in lo zot le ta we chuan keima ni lo kanu hi anyang ka scholarship khoi che theilowin a siama ti in a soya jaw nai chuan inu chu ka dem theilowang ti in lo chang ve thung we chuan game atanga in biak chu anwam dang da ya tlang te tuiluang te a oma I omboka ti in lo shila game an khel lai chuan we chuan dinner 8 to m ti azota jaw nai chuan ka thei ngil dai ma se tu na chuan tle min karila cham deuh ti in lo changa ina tu ma an lawa mi ti ya zo chuan na thoka an chwa vek thuwa shil we chu chuak ru chem chemin ko lawa mang ru sar sara ale le chuan poisa anayem ti azota we in anga reng nuwa ei turnen lo le tin we cha ami ti in azot nga la we chuan an beef rice kha atui lu toka ti in ma se iwa thang rei ve ti in lo zot le ta jaw nai chuan poisa noi nei lo thu le chenom loka zirtir tu ta apuk lok thu in lo changa zan rei tak thleng game kal tlangin anin berenga anu lo lu tin mu to tura aron shil chuan a headphone keng pa chuan jaw nai sha thei turin amu tur thu chu a soi lang